Bartender meiche pakhat a olsam zonga zudor nga ka customer te zudu ang lo thlit kwal sakvel tunu chu abuain a in dai lo char fu a ani tin nuna chuan bartender ani awanga lo zom ve ngot tu mipa te po tong fovin a thin rim thleng po a family chong chin tu po atong zau chin ma se chum khat chu chian ho mipa pathum chuan fian riala tu ma chim buai lova biak an du thu an shil ta thut maya chung mi pa ho chuan enga ta na mu du nge an ni chai thin rima chai kol chin tu de zinga mi chu an ni anga fian riala engtine muni tak ti an tum nge bartender ani awangin an zwa manga tenom taka khosak puya an som don ti chu aril rulwa tu beran ni ti ngai na asiat lo awangin a thona an manager hne na kalin apui na avadil ta a ti chuan chung mi pa ho thil tum chu an she chuak ta ani amasa in a chanchin le athil ton karon soitur hi a ming chu Ashley Letelani in soito angin bartender na thoka Seagrave Cafe Fairfield Connecticut ta thok ani ama dawr tu a customer te tan thei top chho in na a thok china a ha chin na ro a chen du kher le ti mo fe phun peile social to shem an lo om ve chin bok nen anna thok ho hi chu chauti pialam ani chin in rin ni zan khat po a thona bar chu nidang zong ain an buaya a chan chu hun pui Christmas don ani awang ani heng hun hi chu college zirlai te chol hun ani chinawangin kumdanga po chumdang zong ain an buai na sa zia chin hemizan po hian an mele an hoi her en reng po a college zirlai an ni ti sha reng te chu Seagrave Cafe a chuan an ronin no khatu ta DJ la in music alo be ring chave boxi zirlai chol mangmek sa ho khola an tre beng cheng si chong po en shat po thei meu lawang ti tur khopin chu cafe chu alu nani chuti lai chuan an jing a chuan mi pa pathum mel po chelem lo tak college zirlai atana upat mel deuh boxi ho chu anron lang ve ta an landan mai tang chuan kum somli travel tur om ni in an thuam hno le an hoi her shim po chu adang lam deuh sa ho ka ri huat mel an pu ve meu to lo ti chuan bartender Ashley hne na chuan zu te chu an han lam ve a Ashley po chuan an thil lam ang te chu buai le in dai lo tak chung chuan alo pe ve mol mola ma se an du ang tok an ei zo nu chuan chung mi pa ho chuan Ashley chu a fal-a private deuh taka bill in peturin an ngien tatlat mai an ni pawalai chuan nula lano pangte Ashley chu engwanga mun fal deuh hleka an ei in bill pedu tlat nge an ni in mel shat po an ni der silo nge ama in an ni chu engtin emoni tak alo ti to anga soifel pui an du zok nge an me chadu zong takani awangin han khero lai vel pui an som zok don ti vel ngot chu heti laya Ashley ril ru alo om chu ani chu wang chuan chang tamai lo chuan an manager Carlos chu awa punta a Carlos nen anin biak nu chuan Ashley chuan chung mi pa ho hne na chuan mundanga kher bil an pedu ani chuan Carlos aron telve angai tur thu ashila he hi a chan chu chung ho chuan a chunga thil thalo tak engpo lo ti tumse Carlos om chuan a him thei tlat don ani chuta anni ho chuan thumak tak Ashley le Carlos a be se lo lam dai chu anron soita anni pathum chuan rala changin bartender Ashley boy zia le ha zia chu lo mu in chung zan ang customer tamle boy noi kara rim tak le thei to pa na thoka an zawai an customer ho zong dule mamo engkim a pezat za thei te chuan ati hlim em awangin loman ti pek an lo tumlek zok chuni in ma se zo na alo om cheu loman an pedu ani chuan chuta chuan an pe mai theilawem ni ngatinge mun fal deuh khera pe kan tum a chan na chu an poisa pek tum hi zani khatlek ni lovin atam tham ema chu wang chuan mi zong mu tura han phor vel chu an du lo wanga lo ni chuta anni ho chuan bil chu an han peta a
an ei in man pa ngai chu dollar za som pahni India pawisa a cheng sang riat za som kwa pathum ani lain tipatan chuan dollar sanga lai an pitel zui India pawisa phei chuan cheng nuai thum sing ruk sanga zariat lai heng ho hian loman atan Ashley chu an pe ti na ani Ashley phei chu alom em awangin amit tui atla hiala kan she chawanga ramchang kang tam taka heng ang na thok te hi chuan an hlo ai ma chuan heng customer beng war le fel deuh an ton fu changa an ti pek chin hi an tho chan deuh ber an zok ma chin ma se ti patana dollar sanga em in pek chu atam lulai ve ma ani alom em awangin an zinga pakhat phei chu mitui parol treu chunga akwa ngot thu Ashley chuan asoyani ti chuan zona poimo tak chung ang zat ti patana the chhuak pop theite chu tu te nge anni billionaire fa parwalem ni nge chan hawa sumdong house ve shim ti hi ani ome acha na chu anni ho hi khoilam mi hausa emo mi hausa fa pa ma ni lovin group pakhat tip for jesus anti ami te anni ho hi I swalom zong ani ringa na thok tu mi sang hne na an tho thatlo pe chin tura intel khom ni in chu chuan na thok tu te a phurna le hlimna ama aya chale zwal zoka na tho chak na ape thei ni anga in an teiwana hmuna pianga ti pek tla khopa na thok tai ma le fel an mu chuan an pe mai chin lo ni tip for jesus te hian atlang puin an ril ruwa a tho dana zirle an sum nei dana zirin voi khata dollar sing khat India pawisa a cheng nuai sari sing thum sang khat lai te po an the chuak chin boka Ashley ton ang tong in report hi America mun shanga po an lo om nuk to bokani heng zong nu a lo mandong tu Ashley in a lo mandon zauzai ahman dan hi avaro puile zwal em min peto boka kata alom le ti mai lovin toys dora kalin toys chanem tak alei chewa chung a toys le zong te chu All Angels local toy drive din hun le khosakin azir lo awanga toys le na nei ve lo no pang ho hne na toys sem chin te hne na chuan a donate ta vek bukani ti chuan thil cha pakhat chuan thil chadang a ching chuak ta zela heti lai hian tip for jesus te po in an huang zau zelin America rampon lama te po an hne changa tip dong an om ta nula ram shanga waiter le waitress te chuan an ramakal ve turin an du hlom hle bokani chung tiang zat chu khoemi nge pawisa an nei reng bik le ti ero a chana fak soi turawang hle a chuti line jack selby investment company clarium capital management llc a an managing director a hausak na po million som nga ve lai chu heng zong phena alu ber hini in media te chuan an soi ve thungani